chimbai ule voina chuan pol thum mizo zirlai kan zir alo hun le non ta a zirlai pahnih na unau fang ma to zong ti kha a thon thu kan soi zor zor nga chir chuk kher lo in atlang pui karon soi lang anga uluk takin in lo ngai thladon nia man lai hian unau pahnih an oma an unau chuan fang ma to an songa anau zok chuan a char thei em maya dam taka chara a u chuan fang ma chu a hmove thei ta reng lo maya ti chuan kolte hne na kolte I fang ma pakhat khai phelang atia anau chuan ole atia a phel ta a u chuan tuia ti em a a kham talova kolte adang I phel le ang atia anau chuan alo phal to silo a u chu thina urta a sontlung in zial tir atum ta a sontlung o mi zial atia sontlung chuan a zial ta tak taka a ke a zial pila sontlung o mi zial tin a sa zela a kong a zial thlenga a zial bo ta dai maya ti chuan anau chu ma chawin a hong ta a tlaiah chuan anu le pa an lo honga anau hnenah chuan a u khawng e a an zawta anau chuan sontlung in a zial a nih thu kha a hrila anu le pa chuan rang taka ko chuak turin an tira ti chuan a u ko tur chuan a vatlan le ta char chara a va ko ta a u chu sontlung atang chuan a lo chuak trial a anau chuan a ko zela a ke zong pui hmawr ala chuak kim hma chuan a ral an lo kal ta a man hmawh lutuk chuan a pot chhum ta chu pa sontlunga a to ta ani an ti ole ti turte phek somna mi pathumna eng thu te hi a in mil thai zom te ti kha an en wang ula nangmanin han ti tum ula phek som pahnih na question number pariat na thlai ra ming engzat ngei mu thei ti kha kwal khung chunga khan han zong ula an hnuaia number in pe a khan in lo ziak bok non nia ti chuan heng ti tur kan in pek te hi lo ziak vek ula thla in lo langa ka hne na ka phone number a WhatsApp in min lo thon don nia